Hello, Miss. Ti in chia lo te chuan chibai an lo buk sap sapa. Hmeichhe fel leh fing tak. Sumdun thiam tak ani mai baka. Mi hau sa tak fanu ani buk nen. Wan Sri chu avan nei tak zet ani. Company dang daya na athok chu apa chuan arem tivak lawa. Ma se apasal hwal. He chung ko fapa. Rampo na om chu alo ho huna. Ana thona konga alo pui the nan. Lo in zir lok se adu ve thau bok si a. Afanu chu adang du tabik lawani. Ani na ero chu an puang zar du lo thung. Mr. He chuan afapa chu anupui tur wan su I muthwai tuar tur chuan alo tur ve sek boka. Kalau ho ve chia itio mga lo e mai ti in alo ngai poi mo lo li a. Thalak te po chu alo en pe ilawa. Games alo kelsan vel mai mai. Kola don vele company ya ti tur poi mo o mani hi ti in a chua san zui le dai boka. An shao chuan bial nu zia mo I alo nei reng chu lo ni in. Company lama chuan Wan Sri chu Lucy ti in an coach hina top seller in ya wang mai hin company dan bo chia in ilo tlai le vela ni mo zia moi chuan alo ti ngala Lucy chuan kalpel mai tum lai hin katu soi chu shilovem ni tun thla avoi thum I tlai na ni to alo ti non le nga ta sales department na thokani a pon lama client tam tak mu tur ka nei thina lom lo buai du vak su Lucy in alo ti let ve sak Mr. He kha chuan a she thiam zel chia ma se tuna dam doi ina to a ai wo tu alo kal do na lom khwa kher tir deuh chu I ngai ani hi ziamo in alo ti le chuan afa pai ti nem ni ka pasal hwala ni chu alo ti sapa enge moi soile nanga kop phak rala ni love kha ikor kha thak ngal ro ti in form kor alo pe a idan sui kha engatan ma ka ngai lo an shawa iti chu du le min lo biak tir don ya ti in kor chu chua ta Lucy chuan apai ve ngal mak mai ani nu thingthi in ngai dam iladil khopang ziamo in alo ti le sham chutia anin po buai lai tak mai chuan he an shawa chu alo thleng ta nangma mo ti in Lucy chu phok deuh hian alo en chuti lai in executive member te chuan Mr. He ne na chuan an shawa chu he group en kol lo tur chuan an du thu an soya alo no panglutuk experience anei si lo ama aya tha kan son mai angai ani ti in an lo ngin ve meka anupui hwal su chung ko fanu omalum ani chuan apui thei zelang ti in apa chuan alo chang Zingzawa chung ko hausa bir te fanu ani ti an shata wangin thamuang takin an hosan vele ta a Lucy chuan apasal hwal chu en wangin engtin ma chang lo ente an shaw Lucy hian min za lo lutuk atlai fo le ngala ti in zia moi chuan alo hek ngal zot zot Lucy a koilam salesman nge kabial nu Wan Sri te chu ilo ti thin rim nga mani mo an shaw chuan alo ti ta dai mai Mr. He nupui hwal inein ka hria a Lucy in alo ti po in chutiang thleng chuan moi lo thuya Mr. ru ve deuh ti na em ni ti in alo nui vel ibial nu ni tumin thei to palo chwa ve ni don hi zia moi chuan alo ti somzat hetiang mi pa hi moi lo ni a manlai hun angkha aliam to lalle a mei ti vel thing to lutuk Lucy in alo ti si ichong tambreu mangi ban ini e an shawan alo ti tamya mai min ban thei tu ni lo kan company ni a ka ban thei che acha e in sir house wang che e he Lucy itel lo hian he company hi akal tuang thei lo tura ilo ngai ni mo zia moi chuan alo pot chat chuta Lucy chuan Mr. He chu Colin ban atum thu chu avashil ani chuan alo pum lo hle a anim biak lak lo lai in zia mo chuan a phone chu alo chu saka tunge ni a Lucy hian company dan abo chhata wangin boss in aban ni hi alo tivel ham in va zam lo ve nangma ni zok chu ban in ni ngal lo Mr. He an alo ti chuan an shau chuan apa o anga ti hle ama nge chu company a kal tura shilin call chu an off ngal
ama chu kal thei hek lo a secretary chu a tir ta thuaya Mr. Zu pawh khawlin wanshu in company ah buaina a talk tih chu ava hrilh ve ngal. Bahna lehkha chu an hrai chuan a lak tir vela sign tur chuan Lucy chu a hrilh zui bawk. Lucy tih chauh chuan an hria a hming tak wanshu tih hmang chuan a sign ta. Mr. Hello thlen hun ngak phutila an ti pawhin company official sil hmang chuan en chiang mang hlei lo chuan an nem ngal thawr mai a. A hming sign a hmu le hnu hnu maka ti in a inchher ru ngal hle. Anupui hual kha ani ti a hre chhuak zawk. He nu hi inupui hual chu ani lo tawpang an hming a in ang ve pal ani mai ziamaw in a lo tih taka chuan a lo awi le hmi a. Nang khan mipa bula in tih nalh hlar pak hriat i nei lo Lucy in a lo tih phei chuan ziamawi thin rim chuan ben a lo tum ngawta a lo beng le hrep si. Chap chung chuan a vui ta zuah zuah a anupui hual chu ani ring le lovin kabial nu kut i thlak awangin helai hmun atang hian i chhuak nga lang tiin an hrai chuan security guard te chu aman beh tir zui ngal. Inupui hual ka ni hi Lucy in a ti lom lom chung pawhin an hrai chuan ziamawi chu a duh tawkin a hmaiah chuan a ben tir ta hrep a. In thil tih man hi in la hmu dawn khawp Lucy in a ti chuan thing thi a ngaidam i dih lo chuan helai hmun hi i chhuahsan lovang tiin a nem thu hnawk a. Mahse secretary zina a lo thleng ta thilawm dan te chu an lo hrilh fiah ngal zung zung a. Ani chuan mi zui ani hi chuah ngal vat ro u a lo ti ngal. He nu hi lawm daw sawi tu le hrem ngai chu an lo ti le hram a. Chairman in inupui hual a hrilh che kha ani hi secretary an a lo ti pawh chuan zingzawa mi hausa ber an ni si a heta salesperson ang le chuan hna a lo thawk lo tawpang awi awm lo lutuk a lo la ti hram. Nangmah pui turin heta an thawh tir mai mai ani hi secretary chuan a lo ti le a. Lucy hnenah chuan ngaidam te a dil. Chuti chung pawh chuan secretary chu engtin emaw a ti lungawi anga daw sawiin a lo chan vil mai mai ani te chu ring le thawin ziamawi chuan engmah a thusawi chu awi lo tur chuan an hrai chu a lo hrilh a. Ani pawh chuan a bial nu thusawi chu lo awi le zawkin approve na hraw tur chuan a phut zui. Thlalak apa in a en tir a lo en chian peh lo ngei mai kha an secretary chuan a lo phur chuak le ta chat mai. Chairman min pek ani ti in a sawi bawk. An hrai pawh chuan a hre chhuak zawk a. Hetiang thlalak mai mai te chu awi awm chuang lo ziamaw in a lo ti le tlat tawh. He banbun hi Mr. hi an min pek ani hi tiin Lucy chuan a lo en tir ve le a. An chung ko banbun ngai hlut ang chia chia chu a lo ni awangin an hrai chuan anupui hual tak tak ani chu a ring ve ta a. A chhur lai pawh chu an mahni lamina an pek a lo ni a lo in mil chiah mai. Ziamawi pawh chuan sawi tur a hre tawh lo. Mahse an hrai chuan ka nupui hual pawh chu lo ni ta teh reng la nupui nei ka peh lo hrim hrim tiin thi pawh chu a paih ke zui ta daih mai a. Chu in hual na chu tih tawp i duh tak tak a mu Lucy in a ti pawhin duh teh reng mai ka nupui tur chuan min za in ka ni na le duh dan te pawh min hre thiam tur ani tiin ziamawi chu ava kuah deuh kher bawk. I hmel kha darthlangah te vain en vela an hrai hi i phu lo hrim hrim ziamaw in a lo ti ve le hram bawk nen. Secretary chuan i parua hmanna ani kha tiin a lo khak a. Hetiang in hual na tih vel ka duh lo hrim hrim ka duh zawng te chu ka nei ve bawk ang chu ani nei ai chuan thih daih pawh ka thlang zawk. An hrai chuan a lo la ti pang pang mai. Anin nei hma a ani na dik tak an hrai a pho lang ta chu Lucy chu a lo lawm ru veng veng thung. In hual na tih tawp chu ke pawh in ka rem ti e a lo ti ve ta a. A lawm awm e nang mi re thei nei hi ka peh lo hrim hrim ani tiin enga ma chuan a lo ngai lo hle a. Tu emaw mi tha nia a rin apa in nei tir a tum mai mai ani chu a rin tlat a. A banbun te chu pile tur chuan a lo hrilh le kher bawk. Lungai su he chung ko thil engmah hi kaut lo ve tile banbun chu pek a rual.
ziamawi chuan lo banin a thauh hlui dir ngat bawk. Lucy ti ke zawk ah chuan ala pu daih zui. Ka ti ni lo, amah hian a ti tla ni. Lucy in a ti pawh chuan a chawi du lo awangin min pawh nih hi. Ka khawih lo hrim hrim a lo ti le zai zai a. CCTV pawh awm vek ang chu en nun leila tu thiam lo ngia hriat mai ang. Lucy in a ti pawh in. I kut atanga tla ngei ani. I chawi ngei ngei ngai ani. An hraw chuan a lo ti ve tlat bawk si. Engzat man nge a ti ta ringota. Million nga an lo ti chuan. Chutiang man zat zat ani lo a lo ti le. Ni e he chung ko thil lu ani tlat. Million nga chu I chawi ngei ngei ngai ani. Ti in a chawi thei pawh chu an ring lova. Secretary an chan a lo tum la in. In charge ka ni hi ban vei du lo chuan lo in rol su. An shen chuan a lo ti zel si. A hruai chuat tir ta vela. Mr. he chu va callin. Thil tling mek te chu a va shil. Ani chu a ril ru a lo ha le a. A hrisil na din mun la chuat la niam tel tel bawk si. Zoo group pui na le 1 tel lo chuan. Reitak a fa pa chuan an company chu a in call zui thei to don lo ti a hre chiang hle ni. Ama ngei chu company a kalmai pawh chu a tum ta a. Puisai nei lo chuan ching chi in ngai dam di la. An hraw pawh in a discount thei mai thei se sin. Ti in ziamawi chuan a lo nui vel har hara. Te reng mai million nga te mai mai chu ka pi ang che u. Ti in a puisa fai a lo king turin. Ko chuan tu emu hi a va shila. Inei om lo e mai ti in a lo nui zat le man mo. Kan lo in hual to na ka sa sak che wangin. Ching chi ngai dam min dil chuan. Cleaner angin ila thok chun zom thei anga. Chuan iba po ka tlem tlemin min rul don nia. An shawan a lo ti chuan. Ka nei ve bok a lo ti zela. Kut tlak an tum lai takin Sing Zau Bank President chu a lo lang ta chat mai. Million nga lai mai chu a lo king tak tak le nga la. Makan ti in. Mr. Chana chu biak chat te chu an lo tum le. Ma se ni chuan. Nang ni ang mi hi cheng khat po lon kan puk tir ngai lawang che u. Ti in a hausan le ngal dai si. Ka u in ban bun siat man chu. Chuan kei po in kan chi in ti siat man ka. Min rul ve ngei ngei ka pute. Million saman huwa ni ka o. Lucy chuan a lo ti ta thut mai. Oi om lo lutuk. Ka het yang man zat ba ki ani lawang e. Ti in a puisa pe ka chang chuan tle masung mangin an lo vom kum vela. Kong kam dora in le mei mei ba ka ni lawang. An lo ti ham ham. Ma se internet lama chuan an han en chianga. Chu chi chu man lai ro lu ni in. Million zaman hu chu a lo ni ngei ti le. Zu chung ko in ro chun chon zel a lo ni ti chu a lo in siak tel nge nge a. Zu chung kwa te ta chu ani in ane ngot thei dan tur chu om lovin an shele ta a. Ale mani ringin eng ma pek an tum lo thu bok chu an sui le tlat. Apa ngei a lo thlen ma a hovat vat tur chuan an shaw chuan a lo shil nun le a. Ole ka ho em mang ma se kan chi ti chat man kha min pe phot ro Lucy in ati tak la ta wang chuan security guard te chu shrai chuak tur chuan an shil nun le a. Chuti lai tak mai chuan Mr. Huang a contract sign pui an tum pa chu a lo theng ve ta. Meeting room a chuan shrai lu ngal mai chu an tuma. Ma se contract sign pui tura lo be tu ber chu Lucy kha ani awangin. Thilom dan te chu a lo zo chiang ve a. Company dan asom lo wangin ban an tum mek thu an lo shil. Project po kha ani hian a boy pui chun zomang ti in. An shaw chuan ziamawi chu a lo ko mu zung zunga. Ma se Mr. Huang chuan Lucy nen hian contract sign ka du ani a lo ti tat si. Lucy po chu lo in soi fia ve ta a. Mr. Huang an contract sign pui a du le taxi lova chuan. Bang lo la million nga kha kan pekir le ang che. Chuan ikai sang bok don ya ti in an shaw chuan a lo thlem ta zai zai mai a. Ma se a lo du to bik ho lo mai. Ka bangi nang ni ne na tho ho hi ka du to lo shim shim ani. A lo ti ta mak mai si a. Chuta chia chuan kan company a vice president na arwak meka lo thok sok mai te che ti in
Mr. Huang a chuan alo suam zui deuh le ngal. Rai du chu Mr. Huang do soi thei lutuk mi ni hi thi pawh man to tak angin a sawi ani tiin ziamawi chuan alo sui chele tha la thi te chu an lo en dik tir vel. Mase Mr. Huang a chuan he thi te hi chu atak ngei ani hi alo ti ta si. Mak ti em hian an lo thlir thap hloma chuta Lucy chuan zangna domna chu alo ti le ngal zat boka karing lovi a tak tak po ani lo to pang an shau chuan alo ti lui zel poisa an choi du lo wang mai ani to kapa chu gwaw bangan min pek ani kha Lucy in ati phei chuan an phu zawk hloma Mr. Huang ero chuan miro pui tak fanu ini hi karing thin reng ani alo ti ve thung. Chuti chung to chuan an la ring hel thova apa chu kotor chuan an phut le ta tlat mai Lucy po chuan a khor ve ngal maya ala tlang thei lo zui apa ero chu alo kal mek thova an rin lo pha le zwal Mr. Huang a ero enrol boy du to lovin a ho zui ta dai mai contract po chu sign pui du chuang lo tuna chuan tu man an pui thei to lovang che do thei si zirtir na pe khlaki ngai ani hi tiin do sui mang ka ni tiin ziana te chu an or tir ta vela allo mi vak hlom ma se apa Mr. chu nge mai chu ano thing ve ta a